clear to ten zavain chibai le vek ule video ma salama kan soilok to ang khan kan lo le ta a tuntum video a hian tunlai shileng mek chungchanga China in rin hlel ato na chan part 2 na kan clear ho vele don ani he video a hian scientist te jirchen atanga he virus omzia le ni phungdik tak kan zir hawanga chuta tang chuan engwanga he virus hi laboratory kut chuak nia ngai ni tlat nge ni ti te kan zir ho don ani ama sa in thil pakhat poimo tak mai kan hriat nge ngai chu coronavirus hi enge ani chi ati hi ani a ol samzonga soidon chuan virus ramsa atanga mishing ina kai chon thei thokna lam dot khoi boi thei ani maya coronavirus hi chishan shan alo om to a coronavirus hi kum sang ni le pani khan mu chua alo ni to a hemi tumami hi severe acute respiratory syndrome SARS ti vo ania hena na hi bak chikhat horsu bet anti atanga mishing ina kai chon ani anti ma se heng ransa virus om te hian angyalanganin mishing taksa a poi a khoi theilova a inti danglam angai ani hershi SARS anti mai hi ramsom thum vela darin mi sangriat zali somsari pathum velin ankaya mi zariat le som pathum velin nunna anchanani adot le chu September sang ni le sompani khan Saudi Arabia lama he virus hi mu chu ani le a hi Middle East Respiratory Syndrome ti vo ania hemitum hian ramsom ni le pasari vela adara mi zariat somnga le pali velin nunna anchanani heng virus te hi family khat vek ania antho dan po ai nang deuh tlang pui a pathum na chu tuna khovelina boy pui mek novel coronavirus anti COVID-19 hi ani le a hi sang ni le som pakwa December thla alo chuak ni soi ania COVID-19 hi SARS le MERS kan ti te ai chuan a thokna lo jok nia ngai ania ma se in kai chona ol samjok awang le chuap a khoi nga la wangin ala om viau thung January ni som alo in her chua chuan khovel chuan he virus hi zirchiang turin na satakin a beitan ta a chuta he virus zirchiang tura malama sabber tu ta jinga mi chu Dr. Chong Yang Chen ania February ni thuma an zirchian na chuan he virus lo chuak thar hi COVZC45 le COVZC21 nen ain ang hle ni in an soya heng virus te hi Zhoushan kho a bak atanga virus anlak ni in heng virus te hi SARS virus nena in ang tak an nia COVZC45 nen pe hi chuan nucleotide ta za somriat pakwa point pakhata inangin amino acid anti NSP7 le e protein anti a phei chuan za in ainangani ti in report an pe ani hemi nu hian National Institute of Health le National Institute of Biotechnology Information Trangkopina program and botsai blast anti mai chu mangtangkain scientist dang ta chuan he virus hi an en vele a an result mu chua po ain angchi ani heng zong kan hriat theina nar chu January ninga sangni sompariat dei to khan Institute of Military Medicine Nanjing Command chuan an research neina until mu chua chuan Zhuzhang khwa a baka SARS virus ang tak mai virus omani ti thu an lo report la heng virus te hi Zhuzhang virus tia ko an nge atoi zongin han soila tuna novel coronavirus kan ti mai hi scientist te chuan Zhuzhang virus anti mai Nanjing Research Institute in sangni le sompareta mu chuan nen hian ain ang hle ni in an mu chuak ani heng virus te hi kan soitak ang khan amino acid NSP7 le envelope protein e protein tia an ko mai nen hian za ain ang ani heng e protein in ang hian engi a entir ni tang le Dr. Sin Lin chuan virus chidanga e protein in ang chia hi thil om theilo tlukania hian alantir chu reverse engineer process manga heng e protein te hi nei tir ani lo chuan ama aronin siam ani theilo atia Judy A. Mikovits point virus chidangin amino acida in anna za anei theidan chu amino acid hi nei tir chop ani chawin ani ati vebok chung chu natural takaron nei thei ani lova laboratory siam ani angai ti in asoi vebok January ni somni pakhat sang ni somni khan Shanghai Institute Pasteur a researcher te chuan
thu chua poimo tak mai anon nei le a chuta an thu chua chuan he COVID-19 virus in mihring taksa alu theina acha bi ber S proteins anti te hi SARS virus kumsang ni le pahnia lo chuak to S proteins omnen khan a in ang deuh chi ani an ti a S proteins hi engi ani kan ti chuan virus lema kan hmu virus tuam tu apona pa mushroom ang deuh taka kwal hi an ni a hemi tel lo hian he virus hian mihring taksa alu tlang theilova S proteins tel lo hian mihring taksa a khoi che theilo ti na ani Dr. Judy A. Mikovits hian thilom zedik tak churan soifi in kumsang ni le pasari chhovela khan China hian Wuhan a hetiang lam research hi alo be chho na sa to a chuta an research te po publish alo ninwal to bok chu wangin heng S proteins kan ti te hi SARS-1 atanga la in SARS-2 tuna coronavirus a hian da anni hei hi ama a lo ngot thei ani lova laboratory a siam angai ani chutianga khoi danglam chu nilo se he COVID-19 shi hian mihring taksa hi engtikong zong ma in a khoi che theilo ani ti in alo soi ve bok hetiang ngai dan alo chuak ta mai hi mitam tak chuan oi harsa kan ti deuh mai theya thren khat pe chuan chuizom kan tum hrim chuan ngai bel tur thil chu alo zel alom kan lo thir ru mai the ma se he hi uluk takin lo ngai thlave chinte Chinese scientists le researcher te zinga mashruai tu le mingthang Xi Zhengli I chanchin hi ilo hreve to hemi chanchin zir chiang tu te chuan he COVID-19 lo chu dana mashruai tu ber le amazing hlap tu ber ni in Xi Zhengli hi an ngai nget bur to mai ani chutianga ngai dan alo pian ta ka chuan Xi Zhengli kan ti hi tunge aniang eng ang fakovin nge he virus chungchanga hian ming alo cherto he nu research te hian engi a khoi ber ti te virus lo chhuwa dan chungchanga hian eng ang che in nge a in nam hnoi vele ti te kan lo ngai to ve to ngai he virus lo chhuwa dana hian eng ang che in nge a in nam hnoi vele ti te kan ril ru chuan alo ngai to ve mai thei a ul samzong in han soita ila he nu hi bak chanchin zirin baka virus te hi mishing mai ni lo ran sa chi hranga alo in kai chon thei dan aum le om lo zir chiang tu ni in baka nat na shi virus te hi mishing taksa a in kai chon thei dan tur po muchuak ma saber tu ani nge a kum sang ni le som atang phei kha chuan ani kai hroina hnuai a hian coronavirus te hi ran sa chi hranga a in kai chon thei dan zir chen na lama anin thlur bing na sa hle a hemi enchin nan hian S proteins kan ti te chu heng virus bak atanga an lak chua hian an da chin ani ti chu an research paper kum sang ni le sompanga a an tlangsar atangin a hriat thei ani hei mai hi ala ni lo hemi tuma an research ne ya hian he virus hi mishing taksa a omzene na tho tir dan a le om lo enchin na po an nei tel bokani hei baka hian an reporta an zia dana chuan SARS virus le bakatanga anlak virus chi hrang zinga thlanbik pathum ta chu mutatin mishing taksa cells sutlang thei tu le insiam danglam ngai to lova ani anga mishing taksa paltlang mai thei tu ra siam danglam thei ani ti an mu chu athu an ta lang tel bok hei hi October sangni le sompatuma an tlangzar ania hemi chungchang azir chiana hi research paper pali lai alo tlangzar to nge ani hetiang ani awang hian he thil hi rin hlel lo the ani talo ani ma se he hi atop na ala ni reng lo kumsang ni le sompanga khan Xi Zhengli le a research team te chuan Wuhan lab an neya chuan research nei le in chu an research paper an tlangzara chuan ngai nom takin an thil hmu chhuat te chu an thar langa he research a hian virus thar ama in tipung thei tur siam chungchang soi ania chuta an soidan chuan virus thar SARS virus ang ma se atuam tu S protein te chu kumsang ni le sompathuma an hmu chuat olsam taka taksa cells sutlang zung thei tur a thlak danglam chu an siam thu an soi ani he virus hi sajua po enchin ni in sasu chuap chu na satakin ti chia a ti dam le ngaina om lo khopin he virus hian a khoi chia ni in an report bok hemi om zia chu olsam theyang berakan soidon chuan SARS virus kan ti sang ni le sompania lo chuak chu zir chiangin
si zengli hian ana tho thei dan tele a hlo om dan ta chu azir chianga he SARS virus kan ti hi horseshoe beta tanga lo chuak ni ma se ran sadanga virus nen a in fin khom phot lo chuan mishinga le thil nung danga akai chhong thei lova chu tak mai chu laboratory a khoidang lamin S protein santi virus tom tu chu an ma ni siam chop mangin ati dang lam ta a chu chuan mishing taksa le engran sa a po olsam takina kai chhong zung zung theita ani si zengli le atim te research nei hi sajua mai du tok lovin ran sadanga po ti chin an tum thu asoya ma se hemi chungchanga thu top ero puangzar ani talo thung he virus chungchang hi khovelin alo hriat vele chuan mithiam tam takte beng a hol hle maya Paris Pasteur Institute an virologist mingthang mai Simon Wayne Hobson a peichuan he virus hi alo chuak palani hlo chuan khovelin chiatna engangna sange to don a soilok theilawang ti hialin alo soyani Wuhana COVID-19 alo chuan hukan researcher then khat chuan virus chi hrang S protein om te chu khaikinin zirchianna an neya he zirchianna atanga chiang takalo langta chu virus chi thum S protein sa te hian sequence tar thil thar chi li lai an mu thu an soya chung thil thar pali in ang thap an mu chua virus te chu HIV ale si zengli I report a coronavirus asiam danglam ta ka le tuna COVID-19 khovelina virus a boipui me ka hian an mu chua thu an soibok hemi chungchanga hian Judy A Mikovits chuan kumsom li vel he na hi kalo thok to a hetiang virus chi hrang te hi khaikinin an tho dan te kan lo zir chiang thina he COVID-19 kan ti hian SARS virus angkha kengin chumi pui turin gene chi hrang mishing le ransa hrang atang te ala khom S protein sin atoma he S protein sa hian HIV a GP41 kan ti po hi atelve bokani ti in asoi engpo ni se hezir chian na atanga ngai dan het ta em mai chu China hian si zengli research lo nei to te hmang tangkai hian he coronavirus hi asiam aniang ti hi anita ani kanril ru tur chu asia thiam maya clear to 10 kanril ruwa he virus hi China ina siam ni ta se engwanga asiam nge niang chutiang takaril ru chia chu an nei theidon em ni inge he tiang ti hi atangkai na heng zong chana hi olsam te ina khai khom thei ome hem chungchanga hian General Robert Spalding point angai dan soive in hetiang virus la tak main mishing taksa na atho thei dan tur kong an zong mai hi ingia chan inga tan nge niang bioweapon atan em niang chutiang bak chu ani theilawang bioweapon atana ruam hanin ati damna tur damdoi po anma ani chawin nein nakina chuan an hral chuakanga chumi hmang chuan khovel an thunun theidona chu damdoi hlok na zong po chu China ina tel vek tur ani dona ni China hian US ram thiam na engkim mai hi aron trom ve vek theito a US a mithiam ber te po achorna sa a mani loka Harvard University professor te po China nen ani thlunzom na chungchanga man ani to a US ram mithiam ber te thiam na hi an ram po hian an chorna sa a an du ti theidin muna an ding to ani ti in asoi Gordon Chang po hian angai dan soive in China hian he virus chungchanga hian na satakin US hi amo pu let ve a US hian China a he virus hi aron the darani ti thutang te avor dar ve boka hetianga thuthang hran a ta ka wang hian US po hi a in ven angaya chu wangin hetianga thudik zona Highland hi kan ti mak mo le kan tum berani ti in asoi ve bok heng thil thleng zong atanga kan hriat thei ni ta chu he shileng mek chungchanga hian China churin hlel ani bur to maya chu mai chu la ni lo he shileng hi Wuhan atang lo chuak ani ti chu hai rual ni lo ma se alo in try dar na tak hi Huanan Seafood Market ni lovin Wuhana P4 laboratory zok hi niangai ani ta zok ani ole he shileng lo chua dan zirchena a part 2 na chu kan du tok donanga video le a part 3 na turatan Wuhana P4 laboratory chungchang le achunga hian eng thil tak nge China sarkar hian a kalpuiti kan zirchiang vele thung donani he shileng zirchen na part 3 na rang theyang bera ron ti chua tum le ani dona thletuten do thei takin in lo chang le don ania